Pu Chairman leh Saudana kan Vice President te leh kan Treasurer te leh amah rawn zuitu, rawn tawiawmtu kan GS te leh kan Advisor te in zavaiin kum 2023 kum thar la hma bawka kan buk duh hmasa cheu a. Chuan hei zainah tiang hian thusawi hun te pawh ka nei ang tih hi ka ring pha lo va. Tin, zpm ah hian ka awm ang tih hi ka ring lem lo ti kum bawr vel atang khan keimah rilru siamna te kan han nei chho a. Tin, zpm a ka luh chhan kha ih kei ka luh chhan hi a dang a, kalphung thar a ni emaw thil thar tih vel hi kei ka rilru awm ve lo va, ka luh chhan chu chak ka duh vang a ni. A bak chu a va luh chhan tih a sawi duh teh chiam hi kan i hre hran lem lo a kei. Mihring hi chuanin tih that kan nei a, tih chhiat kan nei a, siam that kan nei a, siam chhiat kan nei bawk a tih kha i ka tehna a ni mai a. Tin, i thil dang hei kan bial a rawn ding tur te pawh han ti ila, Pu-MS te ang te, Ang te pawh kha thil han ngen kha ka tum hran lem lo kha kan vcp in a rawn sawi tawh a, kawngpui tha te tin rawn kal a, engkim kan mamawh leh kan zawhawm tawk kan phak tawk ang chi ang te chu min la ngaihtuah sak zel tur te pawh kan ngai bawk a. Tin hei zpm a kan lut tur hi ka lo ka sawi rei lutuk lo tawh ngai ila ka tawng hi muang vak lo va, ih kan luh dawn tak tak chuan niminah I North Group Congress ah te khan kan let ta block group te pawh hi nikum ai siam ang u ka ti a, ka erawh chu kan siam khan a nikum ah lai hawl vel atang chauh khan mahse nimin ah kan thil min rawn zawt nasa ta deuh ta deuh hlek a ka let ta a, tichuan kan let chiah tur chu engtin maw ka danglam ve deuh huin ka hria, a khawhar thlak deuh ruai chuan ka hria. Tin hetiang a han pal chah dawn chuan kha kan VC te pawh an nih kei ai mai an nih zawk hi ka ring daih a, a chan chu ah kan pian thar dawn a, ah khawvel kan han kalsan tur kan han hria hetiang ram inphuar vel te pawh hi kan han teh deuh hlek a, chutiang vel te chu ih keimah pawh kei ai bah hian ih hriam an tih zawk ka ring a, kan khawtlang boruak chu kan hre tho va, hetiang te ni vang khan an rilru tur te ka dawn thin a, ih hriam an ti khawp ang. I chungte chu kan sawi hmasa duh a, tin tun tumah khan mnf kha i tlema lut an la phai deuh na ang chi an rawn hriang a, tunah hian an mahni na secretary an hman te i tlang au a an hman mek a te hian an hnung an la rawn zui lo va, amah hetiang a zpmvc te han piang an nih tak si ah kha chuan An mahni pawn a hrilh hriat hin ngai chuangin ka hrih ka hre lem lo va, a chhan chu zpmvc te an nih tawh hnu an secretary tlang au tena an hnung pawh zui thei lo party dang hman reng kha chu an ni pawh hian an duh tur a ka ngai lo va, tin helai unit pawn kan duh tur ka ngai lo va, tin chu mai bakah Southern a kan headquarter kan hruaitu te leh Zoram puma kan hruaitu thleng pawn an duh hi ka ring chuang lo va, chu chu party kal dan phung a ni a. Mnf, VCP in party dang daih hman a kha Secretary a tlang a hman khan duh dawn lo va, Congress pawh kan duh chuang lo va, ih chungte chu kan sawi hmasa duh kha lai te kha tlema an tan ve deuhna te pawh hei a ni thei a. Tin tu khu khua te a ih kan sawi duh helai ka sawi hi kan khawtlangah te pawh an lo hre leh tho tur ka ngai deuh a, ih tihian nasa takin an sawi a, ah mnf lampang te a tu tu te emaw hming lam meuh ten bur bunna te awm bawk a, ih a ruling zawk si hian tiang hian ih a thinrim a an lamah te an tang a chu chu dawt a ni lo va, tukin zingah a hre ngei ten kei te pawh hming mal man a ah min hlap ri te kan hria, heng kan tih tur a ni hauh lo va, politics ah chuan tlawmna nun hi pawimawh ber a ni tih hi kan vawn fo hi ih pawimawh in ka hria, Pathian thu nena inmil deuh mai ka hriat ve chu. Politics hi ka lo kal ve tawhna kawngah chuan i Pathian thun inmil ka chu Lalpa dawr tur chuan tlawmna nun atang lo chuan Lalpai a dawr theih hauh lo va. Chutiang bawkin politics han khel han kal tak tak tur chuan tlawmna nun atang lo hi chuan politics hi kelh tak tak theih lo ni tih te pawh kha i kan sawi duh a. Helai kan hotute an awm a, anni te pawh hi a kai ai hre zawk te pawh an ni ang. I anni pawn han vawng zual sel a, i party a chak kan tum hi chuan tam loh chuan a chak theih lo va, i tin a tu te emaw tlema va tih deuh tur ang te pawh kha a kan lak theih tur a nih hi chuan tlawm a ngai, a tlangval lai te pawh han ti a, tlangval laia zahmawh thil ni lovin a kan tih theih tur te lak chuan kan tlawm thei viau ang khan kan la luh thu te lakah hi chuan a tlawm thei ang bera kan awm te pawi pawimawhin ka hria, i chung te pawh chu kan sawi duh a ni. Tlawmna nun atang lo hi chuan politics a khelh thei loh. Tin, ui kawm lutuk ip te thu kan tih fo hi, ip te thu kan tihna dan teh ber chu mi ui kawm lutuk tan Politics hi a kelh tak tak theih loh bawk niin ka hre ve a, ih kan neih bak bak a chet te pawh hi ngaihna tam tak te pawh hi awm ve a ni tih te pawh kha ih kan sawi tel duh bawk a ni. Chutiang a nih loh chuan ih mi rawn lut tur a tur te emaw tin a unit level ah te pawh tin ka lawm lehna chu helai unit tena lawm tak maia min lo receive te a hma tang reng reng pawha a rawn ti ve tawh la tih anga min han tih te hi lawmawm ka ti a, mi tur te emaw rawn lut tur huphurh tlat mai A tute rawn kal ve tur lo huphur emaw, a tute emaw a rawn lut anga dinhmun a hruaitu ka ni lovang a, a block emaw, unit a emaw hruaitu ka ni lovang a ti emaw, a ka chan ai hi a lo tlem phang a tu mai chuan hamthat nan hmu anga tih ang thinlung pu reh reh hi chu politics ah hian a kal tak tak theih lo a, politics ah a chak theih lo a ni. Khawtlangah te pawn a chak thei lo ni tih te pawh kha hi han sawi tel pawh ka duh a mi kan helai keimahni unit ah chuan ih kan tlem ang reng a, ah kha block ang chi ang te kha tiang a kan han awm lo ta nual bawk a, ih mara chu ka thinlung ah han awm deuh tlat a, chung helai hian kan hotu te pawh ni awm tho va, mahni veng theuh ah te pawh ni vek theuhin ka ring a, chutiang ah chuan heng politics kawngah te hi chuan tlawmna nun tel lo va, tam loh chuan chutiang khan a chak theih loh, lungmawi a kan lo ruling a nih pawn a khua zawng zawng pawn kan awm mai tur a ni, kha kha tu te pawh an leng tur a ni, ih chak tu ah te pawh in ngai te kan lo chak chho zel a nih pawhin Chak zel tur chuan i lungmawi khuai zawng zawng awm thei turin dawhkah i kan rilru ti zau ila, khuai zawng zawng kan awm anga chuta hruaitu ka lo nih theih loh chuan ka ni theih kei aia tha kha i hotu ten Lalpana ruatah ngai ngaih zel theih hi thil i ropui tak a ni tih te pawh kan zep tel duh a ni. Tiang chuan sawi tur hi ka ngah khawp mai a marawh chu sawi ang khan a sawitu thiang thil han sawi hian A sawitu tan chuan rei lo te maw hi kan tia, a ngaithlatu tan chuan lo rei duh riau a lo ninawm te chang duh riau mai a, heng kawngah hian ka inthlahrung thei khawp mai a, emarawh chu zainah hian hetianga hun kan han hmang te, helai a unit lo awm te inah min han i dawngsawng thei ropui ka ti lawmawm ka ti a, engmah inhuphurhna awm lo a tiang ka indawngsawng thei lawmawm ka ti a ni. Tin nichin khan kan han sawi duh chu a member ah khan i sawmnga ai tlem loh hi ni tur kha i lo in ngai deuh a, amah tlem a kan nih lohna te pawh kha i kan hotu te bulah kan sawi i tel ve leh lawk ang e, a chhan chu hei i youtube ah te pawh lo awm hmel a, a chhan chu Pi Thantluangi kan han ti ta a ni. Khang te pawh kha a pasal kha zaina hun serh hmangtu kha a ni a, i term hmasa lama VC kan lo thawhpui kan VC Treasurer i hmeichhe VC kan khawtlang a ni hmasa ber te pawh i tiang a ni a, a pasal kha chu Kohhran upa ten a inziah hi buai hi ngai lo e ti mahse a chiang tawk a ni tih te pawh kha han hre ta mai ila. Tin, Pi Lawmsiami te kan han tia Kha pawh kha kan u te ania pasal hi i kohhran upa leh chairman, kohhran chairman ni lai te ania a kei kha chu ziah ngai hlein em tia a nupui ber a ziah tir phal kha chuan a ni ni tih kha i han chiang leh ta mai la ka lai khan a figure ah khan a han phai deuh hlek a ni mai a, i khatiang deuh ang chi kha i kan awm a ni. Tin tehkhin nan sawi ang khan ah Rulian te kan han tia khang te pawh kha a pa pawh koh kan veng chu hete kohhran upa ina i party tan hi nei hle mahsela a hming hrim hrim va ziah hi a intih loh hmuh deuh a, marawh chu mnf ruh kawl zet zet a tuk in zingah kan hming mal man a i tawng deuh i hrep te pawh kha i kohhran upa khan intho mai se party ah chuan an va inziak lem lo va, hetiang hi an intih hmuh ka ti mai kan veng kohhran upa ho hi chuan i hming va inziah luah hi i an duh lo deuh hlek ka i chu chu i zainah pawh tlema i kan i nih tur la kan nih loh phah deuhna kha a ni tih te pawh kan sawi tel duh a ni. Tiang chuan i kan khawtlangah hi chuan a mnf ngei te pawh hian an han en vang vang a tian a hetah an VCP te an hun lut a kan VC member kan tel a han lut a khatiang an mahni a ni a mahse keini te pawh kan han lut a ten pawh kan ti ang e i la lut ve lo kaih tek hi chu amang ti hi ring mai rawh u zain a kal thei lo hi a khawimaw lai leh an la awm ve tur ah te pawh ngai ila i nakinah chuan tun ai hian vote hi a pung dawn a ni tih hi a kut phah ang hian han chiang phawt mai ula kan hotu te tun ai hian han lawm leh tuna lut mai ber han lawm leh zual deuh ta ula i thain ka hria a ti kan luh khan kaih tek kha la awm ve ang a khawimaw lai lai ah kha chuan vawiin ela inziak ziah ngai lem lo ti te emaw khatiang te pawh kha i la awm ve tur te pawh han ngai ta ula i tih te kan sawi duh a ni. A ram emaw a khawtlang a min hmalakpuina tur kha chu sawi ka tum lo lo kha kan VCP in a sawi bakah in mitin i rawn hmuh inhre vek tho va, khatiang chi ang te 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 pawh kha a la awm ve a ni tih kha kan sawi duh a. Tin vawiin nia tian ke kan pen a kan sawi belh leh duh chu hei Phaileng lamah ding a i VC zpm VC i khan huansapa te min rawn thawm i min rawn pe a aw kan in bia tin phone te pawn politic group an siam a lunglei nawt hian mah a ti chuan mi han et ve kei chu ka let ta daih a ka awm ta lo va ka ti hian ka post dawn a nia aw a ti a a i aw ka ti a a post a mi lungmawi lam i hawi ang a mi sawmli bawr vel chho a. ZPM an lut dawn, ZPM VC te pawh a piang dawn tih khan a post a ti ih a post a. Tin, ka tia tih takah chuan han tin han ti leh teh ka ti a. Block 3 ah ZPM thi a tleh mek a, tun lo pawh hi midang an la lawn lut dawn a ni tih hi kut phah angin ka chiang a ni. Kan lo ka sawi hi lo chhinchhiar u tih khan han post leh rawh ka ti a. Chumi ka tihna chhan chu a chhipphirah te, ih Zoteah te, Pangzawlah te a bik takin ih khangah khan lut tur hi ih Congress atang leh MNF atang hian ka hriat chian em avanga tih tir ngam kha ka ni a. Vawiin nia hian ka bulah dawt an sawiin ka ring lo va, ah tin ka tia ih tehpui chang lo ta ila ih a block ang chi angah te pawh a niang ram dang te pawh a lo niang tin helai unit ah te pawh a niang ah Tehpui chang hrui la ka tih kha Josepha ang deuh kha kan nihna lai te pawh i awm turah ngai ila an tan khan an tan van neihna tur leh an riltlamna tur ang chi anga lo kal hmasa an mahni tana malsawmna ni tura lo kal hmasa ah te pawh khanin Josepha ang deuh te pawh kha min lo ngai ta hrih ula nakinah kan hnung lamah chuan mi an la rawn kal veng khan tan khan hun kha kan lo siam lawk hmasa a ni tih te kha hria ni minah Phone in kan inbia kan inbia i leh lawkin a i kan hotu te bulah thu lawng awm han hrilh leh lawk kan duh deuh a, Pangzawl lam te nen kan ning ta deuh a, kei engmah ti lo chu khi khilai khi varanda khi a thuk khi Mapuia khi khi pui kan sawm lem lo mahse a i kan va sawm tha nupui khi zirtirtu a ni a i khi a thut khi kan UMF president a ni bawk a i ka han hmu a kan sawi tel lawk a nih chu. Ai, kei engmah tih tur nei lem lo kha chu a i a pick up ah sawhthing phur sawh duh kan han leng chho ringawt mai a, i ka in phone ning deuh kha a a hma pawn a i kal chuan chutia tih han lo awm ve a si van hei ka naktuk ah zah ka kal dawn ta a ka ti e, rei lo nakin ka rawn ti ang i tih kha phone a ka inbe ning ta deuh a ka han chho a, chutiang chuan hun te nimin te pawh kan hmang zawk a, tin kan sawi tak ah chuan ani pawh khi a. I lungmuang an veng a MLA unit te pawn an ni tho ang tian kan kal a i min support ang tih hi ring leh mai rawh u a in rawh lo mai mai nih khi i rual pawn kan va ti duh hrin lem lo a chuvang min i full support hi min pe ang tih hi an ring ta phawt mai ula a rawl ve mai teh kan tih chuan la hreh lo mai thei nia i khang te pawh kha i chuvangin i kan vengah chuan Pathian khaw eng zarah i kan champion ang a MNA pawh hian tunah hian hneh turah hian min I ring bik lo ang, i tawh inah an zuai ve ang, i an i chu ruling mah ni se tih te pawh kan sawi tel duh a ni. Tiang chuan eng emaw thu fahrah te te kha kan sawi ta deuh nawk nawk a nih chu. I sawi tur kha tam a pawimawh ta berah chuan kan kalna i kawng tinrengah te pawh i chung ka sawi ang chi ang. A he ang chi chu sawi zau te pawh ka chak a, a ni china a hming kan theihnghilh ta a sawi ang chi ang kha chu keini chuan kan thei ve lo. A helaiah sum leh pai lo thawh chu a mla lo puih te kha chu kan thei ve lo a nia, min lo beisei sang lutuk ange ih khatiang kha hlap vak mai keini chuan khatiang kan thei ve ih hran lem lo tih te pawh kha ih kan ih sawi tel duh a, a thil thawh khawm hmanga bial tu lo puih kha chu kan harsat viau a nia ih khang khang chi kha chu kan ih thei ve khatiang chiang te pawh kha tuna ka sawi chiang te pawh han sawi ih tam tei la ka duh a, amah chu vawiin hei van neih thlah deuh mai chu. I kan bel leh lawk ang hei i kan Southern Treasurer i Pu Ramliana i Pu Lalramliana a ni a, hmingpui te hian kan inko thin a, i kha kha i ani South lamah ding tur te pawh ka han ngai ta deuh a, an hotu ten lo din tir nih chuan lo tling ve ve nih chuan i anni pahnih chhanah te pawh hian i kan khawtlang hi chuan malsawmna hmuh na tunah opposition VC kan nei a, nakum lawkah chuan ruling VC kha an ni, tin kumin aiin a kum lampang kha a hawk awm zawk dawn Kuminah chuanin August thla vek Election Commission a phuar tawh mai dawn a, an rei hi an che thei dawn lo. Khami khan i vangin i nakinah min hriang a, hetiang a anni ina i huaisen taka mnf kalsan a i zpm han lut hi chu min ngaih pawimawh hle hi kan ring ringawt mai ni tih te pawh kan sawi duh a ni. I chung te pawh chu nia tin kan sawi duh chu hreawm ka ti deuh hlek a, vawiin chuan hreawm ka ti ta lo tan ta a. A chhan chu phone nen min rawn phone a vawiin nia phone pathum phei chu ka la duh lo reng reng a ring ral ti thak thak a an sawi tur ka hriat sa vang khan khang te pawh khatiang te ani vang khan vawiin a kan pal chat ta a nih tur ang kan ni ta i theih tawp chhuah i ke pen turin i kan in peih ta bawk a kan sat tlang ta a ni kan dai tlang ta bawk a tuipui sen kan dai kai ta lo mawle i theih tawp kan chhuah tawh kan ran ram pan turin kan i kal i zel tawh mai ang chu tih kha tlang kum nan chuan kan duh tawk mai nge ka lawm e.